ole ka chanel min lo ngai thak sak thin tu te chi bai le vek ule tun tu ma chuanin namdang nei chung chang bok kha then kha chuanin an nau an fanu tur ani ang chu khatiang te vai ngai zong mek ang chi te khatiang te po kha kan du si lawa ngai zong le pasalatan te po ani yang ti kan hlawa thei top min lo chwa pui te a ti te po khan min ron bil topa khatiang ang chi te po kha ka han buai pui nok noka khang namdang nei chung chang kan ron soiba ka khanin i tlema zong kha dan lampang zona toite te ang chi kha i point ni khatlek kha karon soi tel le turanga ila ti chuanin i hemi namdang nei chung changa hianin mei che pakhat chuanin hemi aizol thang lampang ami hianin i min ron bia ani chuanin namdang kha an lo in ngai zong ri ve to a fa te hial po kha apaya aneya amai ro chu i khami apasal kha vai pasal kha han nei tur khan ale lama avai chung te lampang zo khanin mizo mei chia ron hrai lut su i kan du lawania heta chuanin mizo mei chia chu i nge hei an ol sam si nakina midanga ngai anei san le ang chenga ti zong te khan an fapa kha i an lo vau ve bet box sia te khanin anin nei lawa chu ta hnu mana chuana mei chia hian kan thian nu hianin o I chanel te ka lo ngai thla khang vai nei ti swal to te chanchin I soi atang khanin o ka fa pa ma ni se nei hi ka hlau ve ta riau mai I atha ka ti ai channel kha ti in min ron fak ve lua ma ti chuan ma se engtin nge ka ti ang vai fa ke ma nge in ka hring to ka thisen zomani to wangin ka mangai to box sia apa ka pe phal lawa nei don mai la tiang chuan a chung te khan mi zo mei chia kha min lo hu sit ve khang lang box sia an rama te om tur te phei chuan adu in ka du lo shim shima engtin nge ka ti ta kang le aron ti ani I ti chuanin ke chuanin in mangai tlat chuan nangman I nei du tlat chuan ke in nei su ka ti thei mi a lo che ama I ro chu ni ka chanela ka ron soi to ang khanin a lo tuar to tu te nge ina chiang taka min ron shil tu na pola tuar mek an ni chu mo ti mayang har sat mang anna ina abo buai mek te in then to te o vai nei in then to ang chi ho te kha an chan chin I karon soi ang deuh khanin nakin loka chuanin I chan tur I hmalam hun kha ero chu I thlir ngu na nga ya a cheber I don thlen nga ya a cheber lo thleng ani po in ka mi zo pui te nengang po in min lo nui zatin min lo musit ma se ka twar theyang I ti ani chuan I thu thu ni sela ama ero chu ke chuan ni a lo twar to te ka hmu le ka hria taka kom na tangin I tilui lo la chu ka du khop maya I khang kha I tor ve atan ka phal lo ani ti in thatak chuan kan hanin sela I an ni vaya kara a chung te min du lo ve khang lan na hnu mana chuanin I thu soi te ka lo ngai thla ka tangin vai nei kha ka hlau ka ti ta riau maya I ani chuanin ka chung ten du lo che ma se keiman ka chom thei che in danga te po kan omanga ani mai lom ti te po in mi pa chuan alo la thlem ani angmo tiang chuanin Mizorama po ani lo po in du le kan omanga ti te po in an lo in thlem ani oma ama ro chu khatiang kha a thaber ka tilawa ke chuanin eng ang po in an nung chang that lai huni te mayang kan laka anin phan hiam hun lai kha chu I a omang in nei ma kha chuan mo I hei crime scene te po kan lo hmu thin kha I vai te chu an mo te po an du lo chuan an pasal te hriat lo te po in an lo that mai mai thin ani mo I khatiang khanin vai nei hi ke chuanin eng ti kong ma in ka support don lawa nei ro ka ti don lo shim shima ka fui na in ron la don ani kha chuan mo I hei ke mana I ka ngai da na chuanin nei lo top kha ani mai ani chu mo I chu wang chuanin I tu po in vai in lo ngai zonga mo in lo lak lo
to an mo ani po in kal san thei kha ka do cheu ani mizo mi pa tam tak he nei sen lo an om ani mo to na hianin mizo mi pa fel tak tak te po puitling tak tak te po an om ani kut na an thoke mo in hlo chop ni tin in hlo chop an ni emo khatianga khachuanin kan mizo pui nge nge a chuanin I thil tam zo ka khan kan ril ru kan ngai tuana sen zong te a in anga enge kan ngai tuan zong le kan du zong ang chi te po du lo zong ang chi te po tiang khan kan lo in mizo le mizo na kha chu kan lo in do thei thin ani mo vai chuan khatiang kha an nei ve san pa lem lawa an du pui te po an du pui an ni to chin a chuanin tam tak te phei chuan an ti du da a khatiang khan an thun hnuaia an rap bet thin ani mo an chung te pu nengang pun lo ti du da sela ni khanga khan chuanin an thei hil der lui mak ve mai ni mo vai ho chuan khatiang kha ani awangin ke chuanin in nei ro u ti kha chu eng lai ma khanin advice ka pe don lo che u ni nei tur zong kha chuan mo kha in lo hria thin po ka du ani ti chuanin tlei rol la upa vak lo kan fa te roi chu ni ve thawang chu chung te po a chung ten lo ti pui te vai angai zonga a du riau maya pasala tan te po ne yang ti kan hlawa ama ero chu hei vai mak panei khan hlau ngoi mai nen du lo ngoi mai ne chung te khan mo khatiang te lo nia amai ro chu khanga khanin min hril tu kha a chung te an ni ti kha ka va soi kha a rem hri lawa wang khan ka va tong pong biak thor maya ti mayang ani chuan a lo ngai thiam lo khop maya tong kam ngai no bei vak lo tak tak khan min ron chang fak maya he vai ti mayang nge vai rama te an lo tlatama vai te an lo ngai zon chuan an ril ru le ngai tuana zim tak po kha tam taka an lo chhun to thin ani mo an lo copy to thina chu wang chuanin khanu la po khani khatianga enge bung tak tak min ron changa hemi dan le sai mang ang chi lek lek te po khan min ron ti deuh pang ani ti chuanin min sil tu kha ka soi mai kha alo rem box si lo nen khanin ka bei chu adung ang reng viawa a boi ta na hla om tur ka ni lawa hei ati swal to tam tak te nam dang nei ti swal to tam tak te buai pui tu mai ka ni a kei chuanin khatiang te wang khan ati swal to te ka hmu awangin khang kha iti swal veng ti ka hlauna wang ania keima atang chuang khoya ma i mual pho don lawa I ming po ringai don lawa I chung te emo I veng emo po ka hre chuang lo ka ti atiang khan ma se khatianga kom nel kan tum zo po le aron pong por to mai si ti pui ngai na ka hre lawa ole eng po ni se ani nakina chuanin imi zo pui te pui na te nge imamo lo sham ka be sei ti in ka tha tari ani chu chi chuan a chung te bula po eng po ni se pathian hne na lo tong trai pui ula tu na tan ri chuanin a ngol ri ema ka tan chuanin han chai chi kha ani lawa a chung te zokin nge na deu tak te po in khatiang khanin lo lo dor ula lo khap ula lo sek ula khatiang khan ti dan kong tong trai na nen lo ngai tua mai te o ka ti a tiang chuang kan in thla ani chu khatiang vel kha atam khop maya vai ngai zong mek te lo nei to ti swal si te khatiang te kha an tam em a le lam zong a chuang ka mei chiat pui te tor na ang chi a chuanin ngoi mai te alo hara nam dang chung chang a le lek phei chuang ke chu le lam zong chuang ka ling hlar ngal mai thin ani ka mei chiat pui te an ti du da emo khatianga enge bai vai takanu pui an nei an siam le si te ka hriat phei chuanin ka khonga ya ka lai na ta ke ma hi ka thina rim teu thina ni an ma ni tluk zat khang ka va thin rim ve thina ni chu wang chuanin khatianga kan ti swal lo na tur khan kan ti swal bera po kan mi zo pui te kan neya kan lo then ani chuanin mi min en dan kha heta vai nu pui hlui ni nen chuan adang dai mai ni mo kan mi zo na kha
chu apui mo zia chu ni ta mizo pasal chu chete po cheber ve te po kan ne yang ama ero chu I khang tiang kha in then pal ni khwa a po mizo nge chuan tlom ngai na te mizo tlom ngai na le kan Christian na mangai na tang te khanin mi ten min en dan kha hei aha damani chumo vai nu pui hlui ni ngot ai chuan ti kha ka han cha pa che o ani eng po ni se ni ron soi in thla hrung chuang lo ula ka ti thei chen chu ka lo ti anga ka soi thei chen po ka lo soi nga ka fui thei dan danin ka lo fui ang chunga ama ero chu ti thei hi atam du lo khop mai a en tir nan in ngai zong lai ang chi an chung ten a lo ti pui te khonga in nang chuan ti thei da mang ti ang chi te kha chu a har sak khop mai ti kha kan soi do a an lo do ve to lak lo si kha chuan thil har sak tak mai ani a ka khongai chewa an chung te po kha vai nam dang in du lo na thin lung kha ka hre thia ma ke ma po in chu wang chuan in ti ngai na ero awang le a tong ta ya pathian ne na hlana khang ring lo mi te laka kan fanu te kan hlan ai kha chuan in enge pathian ne na khanin ne takin I hlan thlap zo kang o eng po an chunga thleng turin kha tiang khan I hlan ngam mai ang u ti te kha ka han tui ni pa ani chu ti chuanin tun lai a hian zona eng emaw te hi a om ve deuh reuh thina mawl mang te anga ngai te min ron zot ve le khau thina tun lai a mi reng midang zalen na ti chi zong emaw a in kil toi tir zong ang chi te mo kha tiang ati ti zong ang te a khatianga khosadu kan tam em mai si akhang thila khanin kan fim khur hi anga ya hi dan phallo ani ti kan sha anga mi zalen na in ra be sakte khatiang mi enge hei kho khoi ngam lek lawa midang vasiam ti mayang va vau ang chi te po ani te lang chu khatiang te kha arem lo renga mi mal tu po azalen na dik na kha danin alo ruam man le duan sa lo chu sake mo lak sake mo ani kha chuan Indian Constitution Fundamental Rights Article 21 o article number som ni pakhat na tiang o hi man tur ania hi article som ni pakhat dan big hi chu India ramin emergency po lo tok sela ti top lai lok suspend thei ani ve lo ani chumo englo hemi a case hi poimo ti na ni chu ti chuan kami kha suspend thei mo ti top lai lok thei ang chi kha ani ve lawa chu somli palina amendment act of sangkha zakwa somsari pariata khan a inzia kamu kha heng dan te ang chi ke mani rai chang chi te thu buai kan or theina ang chi te khatiang ang chi te kha lo vong le ila o karon thu soka thuron soya tang hian mo ti chuanin hemi fundamental rights kan ti reng bo chiat palzu te mo nek sor luat alo ni kha chuanin article somthum pahnih le zahnih somhni paruk hnuaia court high court supreme court thlengin an zual ko thei tho boka kha kan hredon ya o ti chuanin civil mi mal hian mi aman ve theim ti zona te kha a oma hemi a hi chuan civil mi tu po in amit hmu lain thil swal ti tu chu thil swal ti chu non bailable kan ti ang chi mo khatiang le cognizable offenses bail thei lo chi le magistrate te phalna la kher ngai lawa police te man thei chi ruk mi pong swal tumte twal tha tumte ni chumo khatiang le adang ani chu kha mi mil pui ang chi ho kha khatiang kha ni chuanin an man ngal thei ani chu ve thawana mo civil mi khan mo khami in ron zona a khan civil mi khan mi an man theim ti zona karon chan na ni chu o chu twal tha na te twal tha tum te khatiang ang chi kha ani chuan alo man ve ngal thei ani chu pong swal ang chi te mo ti chuan man ngal theia ti chuan state sarkarin thil ti swal mi swala apuan ang chi te po aman thei ani chu mo mi mal khan o
private khan alo man thei ani chu ti chuanin amai ro chu hetianga thil ti tu private person in aman tu chuan police officer emo police emo station hnai bera athlen a produce tur ani mo ani na turin ma khata thlen ani na tur khan ma alavat vat tur ani chu mo ti chuan tul lava chel khot lai mai lo tur bok ani chu khatia enge police te kan ni ve lava misual hei tlan bo mai turang chi te kan lo man ve ani chuan man theina dan kha kan lo nei nala ya khan ama I ro chu kha police station hnai ber a emo kan police officer mel hriat emo khang hne na khan arang namin kan hriat tir tur ani chu mo ti chuanin khang te kha kan hriat ve anga ya mi kan lo man ani chuan ti chuanin chu police officer chuan a tawlangin man na le kha arrest memo an ti ang chi khamo asiam zung anga ti chuanin a lo man non ri arrest don ani chu in hre thiamem ti chuan a lo man non anga a tul danang zelin ma ala to mai anga kha chu keima ni kha kan vatil zel anga I to lova somli pathum na CRPC a hi chu o khang kha lo chin chia ngun ula chu civil mi malin aman ve theim ni swalte man ve theim ti chan na ani chu o somli pathum na CRPC a kha aman thei ve ani ti kha karon soi ani chu amai ro chu keimani du thu kan lo shen khot la ya enge motia sem na te kan lo pe ka kan lo ti vak tur ani lava arang lamin police station nai beremo kan police mel hriat officer po lo ni ro se khata khan arang lamin kan hriat ti rang kan man chi alo ani po in kan lo hwal che pe mo kan lo dang che pa khatianga kan lo om tir to ni chuan arang lamin police station a kan thlem tur ani chu mo chu mi man le in shen dan tur chu enge ni ti zo na kha a boka kha mi malin a lo man te ti dan tur ani in ka ringa ti chuanin police officer in emo mi tu po in mi aman donin aman tura khan a che zia le tong kama man alo du lo na alan tir kher te ani lo chuan khwa kher angai shan lova ma sela ami man tura khan tong kam le che zia a man adu lo na alan tir ani ro chuan a tul ang tok tharum kha a man the tho bok ani chumo hei tam tak chuanin a police in kut min thak te an ti ta a ma se police mewina hei an mi man tur te tharum an man to na ang chi te kha chu an ma ni kha an lo dik lo thin ani mo chu kan police te khan heng dan le sai te hi an hre sa thlip thlepa chuwang chuanin bi an man donin officer pon khatiang khan a tul bik thil kha ami man tura kha I lo tani lo kho aman du lo na I lo lan tir kha chuanin tharum a tho kha arem lo na om lo ani chumo chuwang chuan kun min thak police in engtia ti tur nge ti zo na te kha a om thina kha chu nang manin in lo don son dana zira kut thak lo che u an ni ka ring ti kha ka chan na lo ni te se o ti chuanin ma se tharum man chung changa hian thina khophial tling tur ang chi tharum ero kha chu heng bi ka te lo hi chuanin man lo tur ani vele thung ani mo hei twal that tua pu te india ram le state sarkar do zonga hel le ko mo bol tu swam mang ho ang le hetiang bol lian tham sang khoi an ni lem lo chuanin thi theina hial thlen thei tharum chu man na turin man a thiang lo top ani chu mo khang kha kan hriat nge kan lo hriat pol nuai ang ti kha ka hlawa chu somdi parukna CRPC a bok khanin a om mani chu mo ti chuanin heng englo mi kan lo man ve ang chi te a police ina o ka soi to ang khan kan police te po in an ha ani kan police te hi mo an mi man tur te swal fing khere ko lutuk mai an lo ni a heta an ni police te chu
enge engkim lo zir dan lampang po a officer chin chuan lo hre thlip thlep an lo ni ta a ni khata khan an mi man tura te enge ma chhon dan tu kha an hre hne lu tu ka ni eng ang pon drugs ti mi emo zuroi mi emo bum mangi mo po lo ni ro khang police te kha i bum tuma i lo che ani kha chuan an din thudik i chan chin i chung chang an lo hriat vek to si kha chuanin bum i lo tuma man i lo du lo emo engemaw chhuan lam dang dang i lo siama khatiang ani cha an du chuanin an ron thruai let nok thiang che ni chumo i khatiang khop khanin i enge kan police te na tharum an lo tho to na ang chi te mayang putte tlema an han tho deuh ok ok ang chi a te kha chuan tam tak chu nang ma nin in zir lo ve hrim hrim nang ma ni ma chhon dan zir lo wanga i kut thlak tuar in ni thi nang ti kha i ka ring het lat ani chu i tin police tam tak te heng i alumum tun lai tong taka mo a lo ho lo se kan police ten tun lai tong takin alumum kan ti te heng rang nei lo ang chi te ang howina i kutan lo thlak ve ringot ang chi a te ero kha chuanin i nang ni ina a cho por zonga in lo ti ani lem si lo kha chuanin in du chuang khang kha chu in du du in zwal ko theng amai ro chu officer chin mi man tura an tho chhuat to a an mi man te kut an lo thlak hial ani kha chuanin i a chan poimo tak kha an ni chuan enge chuan lam poimo tak khai ti mayang an nei sa thlap ani mo i khang kha chu eng ti kong ma in nang ni khanin i he police officer pa hyang kut min thak po lo ti ma ula i thiamin chan vak ka ring lo mo a chan chu dan huang chunga zel kan police te hi an che ani kan india dan huang chunga danina a phalna huang chunga zel khan an che thina ni ti te po kha kan hriat a poimo ome ti chuanin khang dan lam toy te te a zo na point hi khan lek lek ron zo thi an tam khop mai ma se i hei ke ma hi ka boy em wang hian attend te chu ni whatsapp min ron zo te hianin kan changa then khat te hi chu zo na tul lu tuk lem lo te kha a lo ni thina i te mayang i an zo na kha hei a ho a simple lu tuk ani chu dan lam panga vapan ngai ngai na om mia lo te mayang vapan tul na om mia lo thil buai mia lo tur kha an ma ni ril ru khan a buai yang a hei hi kan buai palang a ti khami zel din thu bol mai mai awanga i min ron zot te kha in om thina i tin dan shemi ka bedu tunge ka bia kang te in tiamin ron zot thin ta a ma se khami in thu le hla ka lo ngai thla ka tang khan kan ukil te biak tul na pakhat ma om lo chi thil ol sam lu tuk simple lu tuk ang chi te kha in ron soi ta thina i ma se o hriat lo na chu ka hre thiam lu tuk kan hriat lo zong a chang ke poi se lo ve he he tak mai kha kanya chu wang chuanin ka dem mia lo chu a min zo hre pha lo ula i ama ero chu i khatiang thil ol sam te te ang chi te kha chu ni e i hei kan dan shemi lampang kan ukil te khatiang kot pui pui thlen ngai lo ang chi te a i lo shil fia ve mai thei te kha i lo soi fel pui mai thei te kha i ka lo nei ve thin hlo zo ka i khang kha chu pathian rem ruat zel ti photang o i ti chuan o le hei i ka channel te po a pathian zara kal ve zela i ka channel hi a kan soi fia le lokanga a top lama hian o lo ning lo ula i ka channel hi rong bol na angki dewa ka kalpui awang khan hei youtube po ka khoi thiam tong tong ani a ti chuanin a hei subscriber te mi fel tak tak te karin lo tak tak te nin lo ngai hlua ti chuan subscriber ka nei te viewer time o khatiang viewer ho te ka lo nga a khami chung changa te po khanin hei sum la lut tur ang chi ki po khan ke chong ka ba thlir chuang lawa nge subscriber le khang comment like ti te kha ka wangen per chuang lawa ka vatar chhuana a po khan ma se khati chung chung khan o rong bol na zau zo ka nei theina turin ka ti a ka nam te tan ti in ka ron din kha ani a i hlo te po hi alo om ve thei don ani a ti chuan hlo nei thei china khang ka tel ve tre pa a ti chuanin
hlo te ka lo nei ani chuanin heta tanga sum lut te lo awm ani chuanin rong bol na zau zela tan mi har sa te tan pui nan keipo mi hausa kan ni lawa mi re thei chu kan ni tho iti mayang ma se pathian khongai na zara kan ni tin ei tur te chu kan nei awangin he mi ka rong bol na line pakhat youtube atanga sum te alo lut ani chuan mi har sa jok te pui nan ka ron hmang zel do na hi khang kha min lo hriat pui ula ti chuan khang kha chu pathian mal som na ka ngaya keima thiam le fin na le keima theina ni lovin kan zawaya tran ho na kan zawaya tho chwa ke chuan ka ngai thlap ani ti kha ka han soi du a ti chuanin hi pui ngai ngoi ngoi ang chi tun la ya chuan an tam em em a hi khang te tan khan he chanelina suma lo hlo chhuak ve palte ani chuanin hi midang te ta na luan chhuana tur zel bok rong bol na zel tur bok atan pathian hne na ka hlan ngal bok ti kha i karon soi ani chu i ti chuan ka channel te min lo hlut pui thina okay chu soi tur hi ka nga thei lutuka a chan chu i hei i mimal mimal le mimal mai chane in kom ra la chan mi tong tam em em lutuk kan ni lawa mi tong tlem tak ngoi choi mi thu soi ngai thatam jok chi hi kan ni ve rawa ma se i hetiang nam i su emo ka nam ta na ka tong emo khatiang ang chi ani to chuan soi tur hi ka nga em mai ni mo ke ma hi ke ma chau pon hei tian ka ron upload tur te poi ke ma chau po hiang ka tong bor mai ni le loi si na mo i chu wang chuanin kan ram le kan nam ka ve na ang dan hi a thuk si a kha kha a hre thiam lo te chuan in lo ngai thaning thinang ti po ka ring ama ero chu a hre thiam tu te chuan a poimo na te a hlut na te in lo hria a ka channel te min lo hlut pui thin hi kalom tak meu mewa i pathian rem ruata ka ngai cheu ani min subscribe tu te min lo view sak thin tu te zong zong khan pathian mal som na atharin lo dong ula lo tluang ula luang takin mal som na in don te po lo mang ula ti chuan hri sel nan te po lo mang ula ril ru thiang hlim le ngai tuana thiang hlim nen he kan khovel dam hun chung rei lo te hi i mang tlang ang u ti kha hi ka tho cha nung zan in atan chuan lo ni se ti chuan kanin mu le ma chu lo in en kol tha ula dam tlang takin video le pe ka kanin mu le theu don ya bye bye le phot ule